Chibaile ve kule tunchuma chuan American horror film Train ti movie recap kan clear how don ani atira chuan taksa thisin kai hnuang hi alo langa rel tlan lai lo lang chun zomin chu taksa chu anzai tur nge nianga enge thleng don le che dan rap thak tak chimte manga ti lan ani lain thalai pani in ti siang na ta na in buan mek te zinga US lam ayo to jok chu an coach Harris chuan theito piana sira tang chuan alo au phura ani po chu tang sawin to ta chu achak zoka atang ta hialani inti siangna zo nu chuan to chu pon lama chuakin Seldon le Alex atum puinu la katlom ve cha chowa mu a to ta tum pui pa khan ron be buain party an nei na kal ve tur chuan ron soma mei chawin American mi pawan ngai san thu soin kal ngei turin aron nge na to chuan hnial mai tum lain Sheldon chuan address in ja na cho lo lak sak thunga an team thlenna hotel a chuan an coach chuan an hona to rel chu jingdar saria a chua don thole daruk le chan bia chuan loin pe man to tur chuan a shila tot le Sheldon te chu room in trom tirin Alex le Claire in family tho te chu room khata ada bok coach Harris assistant Willie le Sheldon te chu tot le Alex ten hunan man dun theina turin room anin thenga anni hin ngai zong lai an ni Alex chu atum puila ka tlom wang chuan a ri nain wrestling chu chol san mai adu a mase to chuan hnem pa in fiam thu ti hian atum puite be thin dan bek chu zirve turati in to chuan khuma chuan zirtira chumi nuwa chuan an chan ho chuan partia kaltum chuan an chuak ruta a assistant Willie chuan lo mu in azui ve ngal maya party chu abora ka lo tha in omho po chuan nuam ti takin hun an lo mangloma Seldon chuan ama le to te mei chakop tur awa muzui ngal mai bok mase to chuan ho du thu soi thutin Alex le Claire chu awazonga anbula chuan party chu asana du thu soya mase chulai naya mi palo om ve nen chuan to te chu in bakain an bo ruak lo so sang nen chu mi zan chuan an ho man talawa an hotel thlenna jing an ba thlen mek chuan rel chuan alo tan chu asan man toni station a chuan coach chuan ama in anni ho chu lo nga ka rel an nan man lo wang chuan thinrim taka hawin counter a chuan rel dang kalhun awazota chuti lai chuan Dr. Velis lava hirun kalin an kalna lampan thorial om thule an ticket a boy pui sak thei thoron soi tamaya mi pamak sak tak pani hian anom na tor pindan ko muin an passport chu film khor thila ti nan ron dila an lo pe ve mai bok mase an passport chun hal sakta dai ani rel chu malampani na tlan zera coach bula chuan doctor chu lokalin pindan an pandun ta a mase doctor chuan ngonga chuan sirinsin avit thut mai ataksa chu anuk chuak tangala chuti lai chuan to te chan ho chuan thu tor der hi an lo khelve meka an coach chu lau thong taka omin in zaina manrua omkhom na pindana ataksa chu an song bol mek ten che silo Willie chuan to chu ruakin rel pindan zongonga kalkwal tur chuan ati a to chu pindan thim dewa tlan lutin in zaina munan man thin bung ro seto ho hi awa mutamaya perek rappalin lauru deule makti deu chung chuan perek chu phoya engmo pal thuwa ti in manin ven himna tan thir tiang chu charngala amel chu hlaunai na khatto ti shat nung laman hoi chu palian tak mai lukol amit velama ser om chu aloding reng mai ron pan nai zelin thir tiang chu aman be sakta a to to wang na tan chuan amang ta ni chuti lai chuan to ta chan te chuan abironi angain Alexi chuan pindan tina chuan azong kwala pindan thim taka bok chuan avalut ve a mase conductor chuan ahimna turatan chu pindan na tanga chuak tur chuan shilin a pindan dot le cha chu kholan da na munani wanga an hon ngai lo thu alo shila to ta chuladam ma se thisenin abwal khat ne hle toni akut khing ya chuan tron betin silinga chuan an khai kanga doctor ka ama chuan in zaina bungranin oma doctor chu pindan danga valutin nupakhat afapa mitwarvik nena lo om hi avabia a atuk zinga chuan to ta khuma uili lo mu chu anba mu a uili chuan cochin kongka hun sak thei lo wanga chutariak tamai choni tholo soya coach room lampan chuan kalin kongkan hong luita a mase tuman lo omlo Alex chu mangang zwalin pindan tin chu to ta zong chuan a hong kwalta a mase conductor chuan midanga ti ral tri thole a crew member ten to ta chon zon tur thoshila Seldon chuan mei che pakhat in buala hi bangong atangin alo bi tha a
mase mi pani ron lut thutin baseball bet chuan ron vot thutamaya doctor bula buk chuan an hrai vele ta ni Alex chu mangang takin to ta zong tur chuan a chuak le ta a uili le Claire tipon anon zui ve a Claire chuan a passport kang bang chu va mu chuaka chuti line Alex le uili te chuan bungra anda na room nian soi banga chuan thisen lokai an va mu ve bok thil dik lo om ti shain chu pindana chuan lon tum ta a chuti lai chuan Claire chu conductor chuan ron vutlu thutin midang pani chu la son tur chuan a shil zuya rel banga tuk veratang chuan khol da na pindanan ti a chuan Alex chu lotin uili lu na turing kongka hon sakngala maktak main khol re reng omlovin tota atak sa zainam nu ma om chole thin huangin an va muta a uili chuan seldon chu lo roi chuak ve bok to chuan anna tor chu nat ema wangin Alex chu ma that mai tur chuan lo ngena Alex chuan lo nial ma se seldon chuan tota din mun chu thiamin rei chuan anu na lak sakta ni lukol pa Claire ron roi lu to chuan uili Alex le seldon te lo om ho chu ron mu in Alex le Willie chuan tlan chiat tumin anbula chuan seldon le Claire chun roi ve theitalo ron thutin compartment danga chuan lut ta a mi pani te chuan ron puibok mase Alex le Willie te chu pindan pakhata tlan lutin anin kal khum ta ngala rel chuan tanel paltlangin rel chung chu thim ta vek maya mase tanel an han tlan chuak chia chu Alex le Willie kyanga chuan anmani tupa chu loading reng mai Willie chu ni khoshelo tura soisaina puchhuak ta a chuti line Alex chu pindan danga tlan chia ta tuma maselu kolpa le conductor te chuan non nang chingin anman le ta a pindan thim taka khan shwain bom chunga chuan an da ta veka sheldon om chu zai thlerin alung lak chwa sakin bom chunga an khung thanga la bom chu an la son le ngala midang pani chuan Alex chu ron ti boin tuma mase Alex chuan lo bele tin pakhat jok hong chu alo zai thler sak ta vekani Alex chuan uili omna bom chu vohona tuma mase khung tu chuan ron humanin atan chita a rel chu sipai ten an lo chek na huna chuan a ding ta a mase sipai ho tu te chu thamnan pe thin he lo ni Claire report chu thamna ta na lo mangtelin sipai pani chuan an hrai sang ta ngala engma ti thei nei lovin Alex chuan tuk vera tringin na lo mu veka ama chu intifine athom no mu ang chu in belta a doctor clinic lampan chuan a kalveta a khumtam takle dam lo tam tak wa mu in chulai mun chu mishing taksa aru kan la khom na mun ani ti ashita a rel chu rampil ril la ya ading ta hunrim chang mu chuan chukngalin film khur tak chuan building lui tak chu panta a chu building chu damdoin batimang chawati en hi lo ni a mi phui tam tak lo omin building chung chu batimang ati en ani thok to pakhata to don chuan abul pindana chuan atlan lota chu mi chunga dam lo om chuan puisa tam taka choi thule na chokna tangyal pon pek lo wang chuan lo hawa makti taka chuakin phone mu chu panwatin police call atum ta a mase tronganin shi thiam ton lo tlat chuti lai chuan na twar thom sia awa in chuan uili lo ni zuiru in uili chu awa hruai chuak ta a chwa pa chuan relami nuting ni afa pa kha an mu a mase afa pamit chu lowar to lovin mit mu pa ngai to ta mit mu ang tak pu hi amuta a to ta thi ma amit mom to lo kha shi chuak zokani uili le Alex chu ram noi lama an tan cheta a mase uili liam tor chu na sat ema wang chuan Alex chuan thuttirin kongchin en tur chuan a kalsan loka mase chuti hlan chuan rel chunga miswal pani khalo langin uili lo thulai chu lungin alua chuin anon thatta ni Alex chuan en kim chu lo mu vekin tap chung chuan malam panin atlan ta chiama mase in ngai to harle thutin a thiante pubala tur chuan ale te ta zoka Alexi a thiante zongjong chan vek to chuan phubalak chu tum hle ni rel po chu tlan le chanin Alexi chuan pindan tin chu endika conductor chuan ron muin tu boin ron chuta tuma mase wrestling a thiamna chu mangtangkain a thatta ni khonwar tui pindan tina ale kwalai chuan doctor khalo kalin top turin ron ti a Alexi ro chu hruai pen tumin dam lo thimai tur an tan pui thin thoron soya mase Alexi chuan a thian te kha shi chuak tharl in a hal zui ta ni doctor chu kang hlum ma sabera atanga mei chu akang kai chakle a mase Alex rel pindan top bera chuan tlan lutin pindan dang ne na in zom na chu aphoi ta a rel kang hlua tlan chu a thler reng lai chuan om na pindan bik chu ding ta a muang changa kalin engkim chu top ta ti in a thian te chu shi chuak warwara mase chu ti lai tak chuan miswala dam chuak pakhat chuan anung atang hian rei mangin aron beita thuta Alex chu tlusopina omta mase Alex thinrim na khatto chu zam ho lo totan ama lo zirtir to atum puite abeidan nge chuan chu pa chu bein rel run tlan lai na chil tur chuan a the ta ni
achian te zong zong a chan vek nuwa Alexi chuan chu zin kong she om tak chu apal tlang ta to ta do angei chuan Alexi chuan wrestling chu a khel chhun zum ta zel ani khati zong khatun tumata na kan thir ho tur chu ni e ka channel te min lo ngai na ve ani chuan min lo subscribe pa like le comment te min lo pe cheu turin kan som cheu ani e